Ole insawizawina hi apoi mo khop maya doctor thiam ta chuanin tunlai doctor thiam ta chuanin ni khata hian minute som panga to kan taksa hrisel na tan hian kan taksa che ta kan insawizawina ngai ni antia ni Wangin ril ru taksa tharau fiturin kan thuak phim tur po hian insawizawina kan mamo em mai ani American ho hin lo insawizawina tlem khom me za som ni pathum vel deuh chau hi insawizawina regular deuh chun lo ni a aba zong kha insawizawina mang lovin lo om thup maya heng wang hianin mi thau pui obis kan tiang chi te po kha mu tur hi an tam maya chu wangin kan taksa insawizawina hi poimo a hemi kan hat kan lung tuna lung na tam tak te po hi insawizawina awangin kan pumpel theya in hang zun thum tele thil rang kan taksa natna lom tura te po hi kan insawizawina tang hian taksa hrisel zawk na in hang hi kan pumpel thei ani tin tui in tam tur ti kan soya kan in tam lo le thina kan an soi non dua tui hi kan in tam ngai hlema ya tui hi kan in tam lo chuanin kan taksa hi hei kan taksa hemi ringot apo hi za som sari panga hi tuiania kan thuak kan brain a peichu za som riat panga nia tui han mamo tam em mai ne kan taksa hian chu doctor thiam ta soidam peichuan tui kan in tlem chuan meizil zu ka thalawang tho hian kan taksa na turani halo tian e chu chuan hei tunlai doctor thiam ta chu dana chuanin ke mani pound kan ri zong a hi kamia kha pani in kan semanga kan divide nga khami zat ounce kha tui kan inangai ni kai chu pound za som sari panga vel kan ya chu pania kan han minus kan han divide chuanin som riat vela ounce som riat vel tui ka inangai chu om je chuan hei hi liter chan ve ounce som pasari dona nia liter chan ve vela nia ml zanga vel mo khalaya khanin om je chuan ke ma we danga chuan hemi bur nga ruk don ka inangai chu mi om je chu liter ni le chan ve liter thum don ni khata tui ka momo ni chu
chú mình là chọn cái taksa hrisel thấy đón là pha riêng thọ lima túi hẳn in te à chắc khóc mày à tên chú ba cả gian một đón à túi hẳn in te po hrisel à chơi đón này lại chơi cầm lima túi in rồi à chắc lâu thung à chú văn chọn insawizawina te khang túi in thật te hàng cái hrisel nó lâu phong khop mày à tin po na cái này insawizawina hiền hay fresh air hay cái mà mò này mò deep breathing cái tia bầu ruột giặc cao hắc hắc hay thì giông tới bên tiếng giặc cao hắc hắc ní khát à voi ngã trăng voi sòm tali thì chuan ít chua pa bầu ruột thà lâu lâu tôm khom hậu giống giống kha bầu ruột thà zawk in hàn thà căng chu chuan in ít luộc tele ít taksa bung răng răng na thọ kha ati dik zawk do na hrisel na kan ngai poi mo ngai tin insawizawina te tui in that te in te kan soi mek la in ha chol na te po kan ma mo ve mo insawizawina rengot thein la fa zana kan mut thatanga yani zana hianin tun lai mi thiam te chu dana phei chuan dar som pani ma muthi apoi mo le zola dar som pani ma dar karli dar kar khat mut le som pani nu dar karli kan mut hi ain hen ang hil te ponan soi ni tun ma deu kha chuan som pani ma dar kar khat kan mut le som pani nu dar kar ni muthi a in tluk angan soya kha tun nu phei chuan som pani ma dar kar khat mut hi som pani nu dar som pani zandar som pani nu dar kar li don ne na in tluk anga ngai ne ya mo cell phone te tv te wang te kan meng rei ringot zel ma ya zana kan men rei chuan jing thot la ya dikhan chun na tho jong jong alo tlai veka zana kan mut lai le a dik thei to thil la fa ne chu wangin una du tak zana mumala chuan jinga tho main pathian buan la i hun jong jong pathian ne na hlan la pathian chakna nen ini lo mang thinang che hrisel na mo fresh air borok tiang lim te insawizawina te in zan mut that te pathian thu chiar te poimo kan ti kha lo in buat soyang che ril ru taksa thla rau hi afit angai taksa zeta tui thiang lim lo in thei lo la tui kha tam theng bren lo in la i tui in khan tam takin inat na don tu ra kha i taksa nat na lo theng tu ra kha aveng don tui thiang lim lo in la tui lum pip pep in te po hrisel mai ne chumi tur chuan lo in buat sang che hun har sa ta kan oma e corona virus avang ten kan buaya tuna taksa hrisel zawk fit zawk kan ni te ngaya kan e in te po hrisel ngaya tharawa po kan hrisel ngaya pathian chakna ne pathian thamun na ne ya pathian kan in nga hi atul tak zet zet ane